Awle, a hmasa in thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tutumah chuan kan hriat angin March ni 17 zing lampang khanin Pi Vilel Hmingthangi nu fel tak mi pawi sawi ngai lo chu tikhan rawng taka thah a ni a, ama dawr ngeiah khan a ruang pawh hmuh a ni. Chuan khami tual thihna chungchangah khanin hei tuna kan hmuh Irene Lallawmzuali hi rinhlelh a man nghal kha a ni a, vawiin ni thlengin amah hi police ten a ni ngei e an ti tawh a ni a, chutiang khawp chuanin kha thil thleng kha a rap thlak a ni. Chuan tun tumah hian thu thar a rawn awm leh a, chu chu kan thlir zui leh ang a. Chuan Pi Vilelhmingthangi hi a kan khawngaih hle mai a, kan leinat hle a ni. A bik takin a kalsan tak a pasal fanau te khatiang chi phei kha chu Pathianin awmpui mawlh mawlh cheu sela tih kha kan dilpui mawlh mawlh cheu a ni a. Chuanin tual thahna kan tih te, tual thihna te pawh a ni a, tiang ang chungchangah hian a bik takin Mizoram Police te an che chhuak rang hle mai a. Tian ah tual thattu te khatiang thil tisualtu a kha reilo te ah hian an chhui chhuak zung zung tawh a ni a chuvang chuan Mizoram Police te Mizo mipui te hianin a inzarah kan thla hi a muang a ni tih hi min lo hriat sak hram turin a kan ngen hmasa cho a ni engpawh ni sela tu tuma news thar rawn awm hi kan chhiar zui dawn a ni tual thihna thubuai chhui zawh a ni. June ni sawm sani 24 dar riat leh minute 31 pm, March ni 17 sani 24 zinga Aizawl New Market-a VLH Variety Store neitu Pi V Lalhmingthangi kum 52 Pu Zothanmawia Tuikual South nupui a dawra thi a hmuh a nih thu buai chu Police-in an chhui zo tawh. Bengvana thudawn danin Police te chuan Pi V Lalhmingthangi tual thihna thubuai hi hun eng emaw chen an chhui hnuah Tun hnai khan an chhuina report charge sheet chu court ah an theh lut tawh a, court chuan police chhuina report finfihna hrang hrang leh dangte tual thattu a puh thusawi leh thuhretute thusawi a ngaihthlak hnuah thuthlukna a siam ang a rawn ti a ni a, chuan hemi charge sheet hi an theh lut fel tawh a, chuan a chhuina pawh kha an chhui zo tawh a ni, chu chu police te pawh khan a rawn sawi kha a ni a, engpawh ni sela hemi tual thihna March ni 17 zinga thlengah khan a pi Vilel Hmingthangi rawng taka thah a ni a, chema vihna hnu te kha taksa khan a kaw chek chuk mai a ni. Khatiang khanin a rapthlak hle mai a, chuan tur tuma tual thihna chungchang an chhui zelnaah hianin rinhlelh awm chhun Irene Lalawmzuali a ni kha man a ni a, tikhanin thuneituten an chhui zel a ni a. Chuan Irene Lalawmzuali khan a bik takin a tun hma a naupan deuh hlek lai pawn chanchin rapthlak tak tak kha a lo neih nual tawh a ni. Chuvang chuan police te pawn tian an chhui chho mek zel a ni a, chuan kha tual thihna chungchangah kha chuan Irene Lawmzuali bak chu i hnam hnawih an awm lo a ni, an ti ngam tawh bawk a ni. Tarlan tawh angin police te chuan tual thattu a puh Irene Lawmzuali kum 34 Pu Lellungmuana ram thar nawt nupui chu Pi Vilel Hmingthangi thi a hmuh a nih ni ah hian man nghal a ni. An chhui zuina atangin police te chuan Irene-i bak hi inhnam hnawih an awm loh ah an ngai fel tawh. A rawn ti a, May ni 17 sani 24 tlai khan Home Minister Pu K Sapdanga chuan press conference neiin Zothanmawia Tuikual South chuan a nupui Pi Vilel Hmingthangi chu March ni 16 Inrini zan khan a haw loh avangin a tuk zingah Aizawl Police Station ah FIR theh luh a tum a, chutih mek lai chuan an fapa in a nu chu a dawr chhungah thiin a hmuh thu a sawi. A rawn ti a ni a, he kan hriat angin May ni 17 sani 24 tlai khanin Home Minister Pu K Sapdanga khan press conference kha a rawn nei a, chuan khami ah khan kan video hmasa pawh han ka rawn dah kha a ni a, Pi V Lalhmingthangi pasal Pu Zothanmawia khanin tikhan Police Station ah FIR theh luh tum khan a va kal kha a ni a, amaherawh chu khati lai tak khan an fapa kha dawrah a va kal khan khami an bungraw dahna ah khan thisen luang te khatiang awng a va bih kha a nu ruang kha a va hmuh kha a ni a, chuan tikhan an hre chhuak kha a ni bawk a ni. Chuan chawnglai hnai vai an dawr hnai vai a ah mi tur tur te emaw kha an rawn zawt chiang a tikhan Irene Lawmzuali kha an rawn chhui chhuak leh nghal kha a ni a, ani kha Zema bawk lampangah khan a thiannu inah khan a lo va tlan chhiah kha a ni a, chuan thuneitute khanin an va rek chat mai a ni. A chhan chu Irene Lawmzuali kut atang khan chemte te khatiang tual thahna hriam hrai ang chi hmanrua ang kha a lo keng bawk a ni a, chuan helai kan hmuh ang hian Irene Lawmzuali bak hi chu inhnam hnawih dang an awm lo ah kan ngai fel tawh e a rawn ti a ni a, chuan reilo te ah hianin a court in tual thattu ni a puh hi tual thattu a ni e tih a rawn nem ngheh hun pawh hi a hla viau tawh dawn lo tih a chiang hle mai a, chuan Mizoram chhungah hian tual thatna kan tual thihna kan tih te hi a thleng ngun tawh hle mai a ni. Chung zingah chuan tun tuma Pi Vilel Hmingthangi thah a nih chungchang ang ngat phei chuan a ro te, a pawisa te, a neih sum khatiang dawra a dah te leh amah pawhina a purse a a ang chi kha chu an laksak vek a ni a, chutiang chuanin a rohlu zawng zawng kha an laksak vek a ni. A nihna takah chuan hetiang thil thleng rapthlak pawh hi a bul berah chuan ro sum sum leh pai a ni a, tikhanin mi tam tak chuan enge hna pawh thawk mai sela pawisa an duh chuan fair takin sum la lut mai rawh se tiang thil tha lo tih nana an hman hi a tha lo tih khan tam tak chuan an sawi a ni chu chu a dik hle mai a entir nan ruk ruk an tih ang chi te pawh kha kan video ah te pawh ka rawn dah nual tawh a khatiang nutling pui si a mi pawisa ruk hreh miah lo ang chi te an awm nuk tawh a ni. Khang pawh kha mipui tam tak kha chuanin pawisa an duh anih chuan kut leh ke kim maw mi pangai an nih chuan thawk ve mai sela rim takin thawk sela chuan an nei ve mai dawn alawm mi thil ruk a khatiang anga thil tha lo zawk a hrin chhuah phei chuan a pawi hle zawk a an tih a dik hle a ni chuan tur tumah pawhin Irene lawm zuali hianin eng dang vang a ni lo a rosum Khatiang ro hlu vel a aw vang kha tih loh theih a ni lo a ni. Chutiang a nih vang chuan Irene leh Lawmzuali pawh hian a nihna takah chuan rim takin hna thawk vaih mai rawh se. Ngatinge mi pawisa te mi hah taka zan rei thleng thleng menga maw pawisa an thawh chhuah kha a aw tlat. Khatiang a aw vang khan a nei ve ngawt theih hleinem hna thawh loh chuan a nei thei lo. Tuna thil rapthlak ang te a rawn tih chhan pawh hi khatiang a awh vang kha a ni tih khan Zoram mipui tam tak khanin a rawn sawi a ni. Chu chu a dik hle a ni. A nihna takah chuan Mizo zingah hian hei rual awh pena deuh deuh hi an tam a ni. Nutlingah pawh an awm a, khatiang chi ah mahni dinhmun hre lek lo a, a mi neih awt ngawih ngawih kan tih ang, it ngawih ngawih kan tih ang chi hi an khat nuk tawh a ni. Chuvang chuan hemi kan video lo entu khatiang anga mahni thawh chhuah ngei ni lo a, Mi thil ruk emaw, mi thil awta khatiang a ni lo zawnga neih phet tum ang chi, dik lo taka neih tum ang chi in lo awm a nih chuanin lo insiam tha vat rawh u tih kha ka rawn sawi duh a chuan Irene Lawmzuali hi court in nakinah a rawn sawi chhing anga tunah chuan police te chuan in an nem nghet thawk khat tawh a ni. Mahse court ina tualthattu ngei a ni e tia a rawn nem ngheh hunah khan tualthattu a ni dawn chauh a ni a tunah chuanin tualthattu nia rinhlelh a ni a chuan. PV Lalhmingthangi a kan leinat bang thei dawn lo a ni. Ani hi nu fel a nia Pathian ṭih mi a ni a, pasal fanau te enkawl thiam tak mai. A pasal fanau tena mi neih ang an neih loh hlau hliah hliah ang chi kha a ni a. Lehlamah chuanin a chhungkua te a kalsan tak te pawh an khawngaihthlak hle mai a, an khua har tih hi a chiang reng a ni. Chuan PV Lalhmingthangina a kalsan a pasal fanau te zawng zawng pawh kha Pathianin a awmpui zel cheuhin a thlarau thianghlimin a thlamuan zel ang cheu tih kha kan ring tlat a ni a, kan beisei tak zet bawk a ni. Chuan Irene Lawmzuali a nakin lukah court in a rawn nem nghet dawn a ni a, chu chu a nihna takah chuan a thil tisualtu a dik lo a chen a na na hi chu a dan hianin a hrem zel dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni.